ran an hrisel zawk theinan a in le a vel te fai taka kan ti fo mai hinaya mizo te hi chuanin vok ka tuye ka tia kan vul mol ringot thena hei hi adik lo hle in ka hria kai chuan hei tuna kan buang hian kai ni po kan vokin hi mi te anga thapui pui chu ani mi lawa kan pha kang tok le kan tin ang tok ka kan siam ani ta kan buang hian in tuk tin a chaw kan pek tonin fai takin kan ti faya vokri emo atal tur emo vokrin shila kha an sela boruak tha hi te an leya nuam hi an ti fe em ani a in hi kan ngai pui mo sak angaya vokri sel tur chuan ti kha ei kan sei tu ni ei kan buang hian kan vokin hi a chung hi a fai tha em a vok te po hi tun din hmuna chuan kan vok bul te hi an hrisel em mai ni tuna kan hluang hian heng avar le helaya adum te po hi thathum andat in lo dewa heng hi thahi le cham ve ai tam theta pa an he ni ai in hi kan ngai poi mo sak angaya mishing te po kanin le lo te fa ya keimani kanin ti fai pai chuanin kan thiang diwa keimani tan ko anuama han len chuate ina han te po kha anuam em thine chu bangin kan vok te ngai kha mai loila kan ran bu te anin le lo fai takin ita thina mu tai kan vokin hun song hi enila kan buang hian a fai em mai zen ani a bal lai hi lo ani kan den na hianin mali na hi pai zen hi angaya ikha kan sei do ani vok te ko an sel pa yom hin em mai mai hai oi kan apa tura kan han sel kan de alia te sa ni kan ma lâu thì có mà nhiều lắm cũ lắm mà tuy tập tục làm sao mà phải rất nhiều đến cầu tuy đàn đây cái này để chuyển á luôn cái thứ so kan pe kan itu na hian kan buang hian ho tuna so kan pe khi Magnum Maharashtra fit kan pe ani pul system kan la kan pui thei lo wangin a so hi ine kan pola pe ani tu ni na hian ana ba ya pa ni an se kan ani pon ku kan buang tuan tiền khát chuan in hết lia thì rìu đâu nó cả hạt xe kia nên lấy thiếm đầu về đều trí na tú nói rồi chuan lấy thiếm đầu hay phải chu à cho hi ăn lấy thiếm mấy khóc à lấy nghe đi à kia túi này nó cần mix à túi rì nó cần pe cái vàng hiền nên ăn đó đều sao rồi rất là à cho hi cầm tới hết chu à heavy thấy không mày
soi tong khan a in hi a fai tha a nuam an ti em ani aran te hian ei thenkhat tam tak chuanin ka channel masalama te pawh khanin a zo buang hi chhung lama da mai ni thei sem te mi te na advice lam mol mola ni kha tha khop maya amai ro chu tun din muna hian kan vokin vela hi RCC a ti kan tuma wangin kan la ti tha chi sem lo ni ai ma ti a ti tu ra kan ti ron so la ya so local breed le ham so breed